Tawnhriat lawrkhawm. A tawngtute hianin kan hming rawn thai lang lo mai rawh, rawn chhiar lang lo mai rawh an tih avangin ka rawn chhiar lang dawn lo a ni. Ngaithlatuten min lo hrethiam dawn nia. Tlawngkama sazaw ka channa ah ka thil tawn. Tlawngkamah hian sazaw chang turin ka kal a. Zan daruk vel a lo nih chuan thawm mak tak hi ka hria a. Ka thlang lam atang chuan hmeichhe nui ri hi a rawn awm thut mai a, ka phu chiang khawp mai. Lo chho hnai zelin lo fiah ve hrim hrim teh ang ka ti a, ka sih diat chuan ka lo chhun lo chhun fuh ngei tum chuan ka lo inring khawp mai. Lo thlen tih a awm thei si lo. Kawr lam hawi zawng chuan a chhuk thla leh ta daih a, ka lawm ang reng khawp mai. Sazaw pawh a lo chhuak dawn lo a ni ang ka ti a, ka haw leh ta daih a ni. Hemi tum hian a ruk tak chuan ka hlau khawp mai. Mahniin chang ngam tawh loin ka thianpa nen kan chang leh a, hemi tum hian engmah kan tawng ta lo a ni. Hei hi a tak ngei a ni a, ka thianpa pawh ka chanpui pawn ka hrilh nghe nghe a ni. Sazaw ka channa bawk a ka thil tawn. Khuangthli hi sazaw in a tlan a, channa tur mau karah chuan ka siam a, ka insawh hliah bawk a. Ka thlang khuangthli nena kan inkarah hian lei tawlh duh deuh kan tih ang chi hi a awm a. Zan dar sarih bawr velah pawh chuan lo chhuah awm thei si lo. Chutia ka thlang lam ringawt ka thir lai chuan ka hnung te ah hian engtih pawh hriat loh hian min rawn kal pel fu mai a, ka va han phu chiang tak. Ka thlang lei tawlh duh deuh chu raptu awm a ni tih hriat tak hian a min thla ham ham mai a. Khuang thli ah chuan sazaw a lawn a nih dawn hi ka ti rilru a. Rei vak lo ka nghah hnu chuan khuang thli chu ka chhun a. Engmah chu ka hmu ta chuang lo. A bul thing leh mau te chu ka chhun kual vel a. Engmah chu ka hmu chuang lo. Thlang lam ka chhun lai chuan ka hnung te ah hian thawm a rawn awm thut a, ka van phu chiang tak em. Ka si det chuan ka chhun vat a, palian dum ren run kal liam phei tur hi ka va chhun fu ta. Ka hlau lutuk chu ka khur thei hial a ni. Ka hlau lutuk chu kawngpuiah ka bike awmna lam pan chuan chak takin ka tlan chho nghal a, hmanhmawh tak chuan ka tlan haw nghal a ni. Mawngrah tlan ka channa a ka thil tawn. Mawngrah hi sava chi tinin an tlan ang tih tur hian an tlan nasa hle mai a. Chawhnu her velah pawh chuan ka kap thla hnem hle tawh reng a. Haw zai rel tawh mai teh ang ka tih lai chuan mawngzar a khawi lai ber atangin nge tih ka hriat loh atang hian min rawn vawm ta thut mai a. Vawi khat mai pawh ni lo, vawi thum lai min rawn vawm a. Ka hlau lutuk chu hmanhmawh takin ka haw ta a ni. Ka thiante pahnihin an zuk chang ve a, anni pawh hian mawng hnuaiah chuan naupang ni awm tak lukawlh rilrel hi an zuk hmu a. Rei vak lovah chuan a bo leh daih an ti. Mak an ti ang reng khawp mai, anni pawh hi hlauin an rawn tlan haw a nih hmel a ni. Sakhi ka channa a ka thil tawn. Sakhi ka chaanna ah pawh hian tlai ni tlak velah hian thingbung hian min rawn vawm vak mai a, vawi khat mai ni lo, vawi li lai min rawn vawm bawk a. Hemi tum pawh hian ka hlau khawp mai, ka channa kung atangin ka chhuk a, ka haw nghal nal nal a ni. Burma rama sakhi ka channa a ka thil tawn. Burma ramah sakhi ka chang a, a tlan ang reng si a ka phur khawp mai. Channa te ka siam a, ka siam peih chuan sakhi lo chhuah hun nghakin ka thu ran mai a. Nikhat ni tlak hnu sakhi lo chhuah hun awm velah pawh chuan lo chhuah tih reng a awm thei si lo. Ka beidawng ang reng tawh khawp mai. A lo chhuak dawn loh a ni ang a ka ti a. Chutiang vel ka ngaihtuah lai tak chuan ka thlang thla ruamah chuan thawm hi a awm ta. A rawn ri chho san san mai a, sakhi a lo chhuak dawn a nih hi ka ti a. Ka phur khawp mai. Ka sih det leh silai chu ka hmet kawp ran mai a, chutia ka lo inrin lai tak chuan ka hnuai te atang hian min rawn nuih tak tak mai a nih chu, ka van phu chiang tak em. Ka sih det a kan chhun kual fe pawh chuan hmuh tur mai awm si lo. Ka thau ah min man a, ka khur dar dar a. Nui ri pawh chu a tawp a, ka hlau lutuk chu ka channa atang chuan ka chhuk sawk sawk a, ka tlan haw nal nal a ni. Pasal tha upa ve tawh tak hian ti hian min hrilh a. Vawikhat chu ngal rual hi ka chhui a, ka chhui fe hnu pawh chuanin chhui hmuh tih awm thei si lo. A tlai tawh bawk si, sihdet ka keng bawk si lo chu haw zai ka rel ta a. Ka haw kawngah chuan ngawi rengin ka kal a, ka chhak lamah chuan thawm a rawn awm thut a. Kawngah chuan mi pakhat sakawr dum chungah a rawn chuang a, cowboy inthuam famkimin a rawn inthuam a. Mak ka ti lutuk chu ka en vung vung ringawt a, ani pawh chuan ding meuhin min lo thlir vung vung bawk a. A sakawr chu a tlan leh ta thut mai a, kawng sir lamah chuan chak takin a tlan phei buan buan mai a. Ka en reng lai chuan harh chhuak phut ni awm takin ka hlau thar thut mai a. Hlau bak lengin ka haw a, in ka thlen chuan ka khua sik hluah ta mai a. Ka sam te chu a tla kawlh vek a, tun thleng hian sam to tih ni reng ka nei thei ta lo a ni. Heta tang hian vawikhat mah ram vakin ka chhuak leh tawh lo a ni. Sateek leh phulpui inkara cowboy. Sateek leh phulpui inkarah khuan ram vakin ka kal a. Ram vaka ka kal haw lam hian lukhum parh khum mi pakhat hi ka hmu a. Ka hmaah chuan a kal zel a. Thianpa min lo nghak teh ka tih chuan min nghak duh si lo. Mihring ni lo deuha hriatna ka nei ta tlat mai a, min lo nghah loh chuan ka kap ang che ka ti a, min nghak duh si lo. Ka tin vung vung a, ka kap dawn che a nia ka ti leh a, a ding duh chuang lo. Ka kap ta thuai mai a, mahse mak tak a ni. Kah tluk chu sawi loh a bo ta daih mai a, mak ka ti ta hle mai. Hlauhna in min man a, ka hmul thi te chu a ding sung sung ta mai a. Ka hlau ta hle mai, hmanhmawh takin ka tlan haw ta a ni. Ina ka sawi chuan Satek leh Phulpui inkara cowboy kha i zuk hmu ve a ni maw? an ti mai a. Kei ni lo midang pawn an lo hmu nual a nih tawh hmel. Sazaw ka channa a ka thil tawn. Vawikhat pawh sazaw chang sazaw changin ka kal a. Sazaw tlan hi ruphir a ni a. Leiah insuah hlihin ka chang a. Sazaw hi a tha au vur um lai an tih hun lai a ni a. A tlan nasat em avangin ka phur khawp mai, chan chhuah lo reng pawh ka ring lo. Chutia a lo chhuah hun ring taka ka awm lai chuan zan dar sarih bawr awm vel a niin ka hre ta. A lo chhuah hun a ni tawh bawk a tiin ka lo inring ran mai a. Chutia ruphir kung lam ringawt ka thlir lai chuan ka tukhum bulah hian a rawn thaw huam huam ta mai a, ka phu chiang hle mai. Ka hmul thim te chu a ding sung sung a, ka tiril a fan a, ka tukhum a hik chuaih chuaih bawk a. Ka hnung lam chu kan chhun vat a, engmah ka hmu chuang lo. Hlauhna in min man nasa tawh bawk a, Hmanhmawh takin ka kal a, chak takin kawngpui lam pan chuan ka tlan nal nal a ni. Hei hi a tak ngei a ni a, keimah tawn a ni. Sava thlawk kai ka ngaihthlakna a ka thil tawn. Vawikhat chu in atanga hla vak loah hian sava thlawk kai ka ngaithla a. Sava kai hun awm velah chuan ka thlang lamah hian ram a rual hi an kai ri phar phar mai a. ka lawmin ka phur khawp mai. Meite chhemin khua ka nghak tlai ta a, a zawn a hun awm velah chuan zawng turin ka inbuatsaih ta. Ka zawng tan a, a patuai hi ka chhun fu hlauh mai a, ka kap thla a. A dang ka zawng leh chu ka thlangah hian kang ri tuk tuk hi ka hre ta mai a. A hma zawng pawha kang ri awm si lo, mak ka ti ang reng khawp mai. Mei eng hmuh tur awm bawk si lo. Luang hmun kang puak ṭek ṭek hi ang ka ti ber. Chutia mei alh awm bawk si lo chu mak ka ti ta hle mai a. Ka thauah chuan min man a. A lo ri hnai tual tual a, ka hlau ta hle mai. Ka hlau lutuk chu ka tlan haw ta a ni. A tukah chuan rual u zawk te bulah ka sawi chuan Ramhuai lo hal a nih chu an ti a, Ramhuai lo hal vawikhat mah la hre ngai lo ka ni bawk a, tun hi Ramhuai lo hal ka vawikhat hriatna a ni, a mak ka ti khawp mai. Sangkazakua 67 kum hian Sumsuih ram Hrianghmun khuai lui kamah khuan chhunah ram vakin ka kal a. Lui kama ka awm lai chuanin tawng ri nawk nawk hi ka hria a, lui kal an awm a ni maw ka ti a. Lui chu ka pan thla a, tumah chu ka zuk hmu ta chuang lo a. Lui zawh chho lam kha an ni a ka hriat avangin thui fe ka zawh chho ve a. Ka zawh chhoh hnu pawh chuan hnu hma leh thawm hriat tur reng a awm si lo chu mak ka ti ang reng khawp mai. Ka kuk vak vak pawh chuan min chhawntu reng an awm lo. Mak ka ti ang reng khawp mai. Kan vengah pawh hian kei chauh lo pawn an lo hre ve nual a nih hmel. Ka sawi chuan lo tawng ten min hrilh chhawng ve leh a, anni pawn an tawn dan te an sawi a, kan tawn dan hi a in ang tlang khawp mai. Hei hi tak tak a ni, keimah tawn a ni e. Sum suih ramah tho tui tihul lui kamah hian thei rah hi sakhi in a tlan a, a rap nasa bawk a, ka phur khawp mai. Channa ka siam zawh chuan phur takin ka thu vang a, a lo chhuah hun awm velah pawh chuan a lo chhuak ta mai si lo. Ka beidawng ta khawp mai a, chutia beidawng rilru taka ka chan lai chuan luiah chuan naupang tawng chho nawk nawk thawm chu ka hre ta. Khua hi a thim tan tawh a, chak ai chhitna ah naupang an hruai a nih dawn hi ka ti rilru a. Keipawn chhit ve tho tum ka nih avang chuan zuk fin tur chuan ka chhuk thla ta a. Engmah hnu hma ka hmu chuang lo a. Ka zawh chho ve zel a, chak ai pawh chu an vang ang reng khawp mai. An man zo zel a nih dawn hi ka ti mai a. Hmanhmawh takin ka zawh chho zel a. Tumah um phak tur an awm si lo chu mak ka ti hle mai. Ka ngaih pawh chu a tha ta lo hle mai a. Hawnna peng ka thlen chuan ka haw a, engmah hnu hma ka hmu lo chu mak ka ti zual khawp mai. A chhan pawh Kalpenna chhohna takah hian dum ke thlalang ngei ngei tur hi a awm a, chutah pawh chuan ke hnu hma ke hniak hnu hma engmah ka hmu si lo. Tui ti hul kama lo nei te khianin an chhit a nih dawn hi ka la ti fan a. Thlamah ka chawl chho va, an chhit miah loh thu leh naupang an riahpui loh thu min lo chhang chu mak ka ti khawp mai. Anni pawh chuan mak an ti khawp mai. Hei hi a tak ngei a ni a, keimah tawn a ni. Khawidang ka lakna a ka thil tawn. Vawikhat chu khawidang ka hual la turin khua atanga hla lutuk lovah hian ka kal a. A lun bawk a, ka phur hle mai. No khat za a ni tih ngaihtuah velin no 10,000 tih vel chu ka ngaihtuah a, ka phur khawp mai. A lun bawk a, no sawm chu a tlin ka ring hle mai a. Chutianga ngaihtuah vel chuan ka kal a. Ka thlen meuh chuan a thim chiang hle tawh a. Ka piah lawk fit za bawr velah hian khawi dang la ve awm ni awm tak thing chek ri karh karh hi ka va hre ta. Tute nge khawi dang la ve awm le ka ti rilru a. Khuai chu ka hal tan a, ka meichher chu alh duh lo khawp mai, a thi leh thin a. Min seh ve nual tawh bawk a. Chutia meichher a thih a thih takah chuan ka lighter tui chu a zo ta daih mai a. Ka piah fit za bawr velah khawi dang la ve ni awm tak chu lighter va dil tur chuan ka kal phei a. Ka thlen tep chuan thawm chu a reh ta hmak mai a. A hmun awm vel ka va thlen chuan a reh hian a reh tlawk tlawk a ni mai. Hnu hma reng ka hmu chuang lo va, mak ka ti ang reng khawp mai. Ka kuk vel pawh chuan min chhawntu reng an awm lo va, ka hlau rilru ta hle mai. Ka khuai lakna lam ah chuan ka phei leh a, a pui an tlem tawh bawk a, a bu chek hawng mai teh ang ka ti a, ka chek lui ta a. A bu pawh chu ka chek hawng ta, a thla lak theih ang ang te chu ka la a, ka hlauh a zual a, ka thau ah min man tlat tawh bawk nen. A thlar pawh chu la tawh lo chuan a zat ve bak ka la lovang tihah chuan hawng mai ka tum ta a. Ka chem ka zawng a ka hmu mai si lo. Chem pawh chu zawng ngam tawh lo chuan ka haw ta a. In ka thlen chuan ka la khur dar dar a. Kan inah pawh riak ngam lovin ka pa te inah kan chhungin kan riak ta ringawt a ni. A tukah chuan chem zawng tur chuan ka kal leh a, ka chem chu ka hawnna kawngah tak a lo inphun vu mai. A mak ka ti tawp thei lo a ni. Ka hawn khan pal loh theih loh a ni a. Ka hmu lo thei lo bawk a ni. Ka la a, ka haw nal nal a, hei hi keima tawp.